ole voin chu sam thang khua ka chul phum na khua ngei mai ya ei chung te lung phun turin han kal ve hlo mai ya video toy te ka status lo view ve trok tu te polin mungai lo thil te ni ta kin han siam ve keima tel hian ka duat hian sam thang so lai kan hunga lang so sam thang presbyterian biak in an nia tian in chung hring le in chung polin in chung senin an hnoi vek mai a chuan helai ka omna hi kan in chak lok ani a hei hi tuna lo lang kan hmu hi zai thiam CFL te in pui ani a chuan helai bol vel hi kan dan tilang anga ti chuan nizan nama kan thlen tlai deuh wangin kot chua lungphun te kawtlangin a lungan phun te kan la man lo chuan tlai zong par la hmulo tan te live a hmuh theihna rem chang nin ka hriat awangin ti hian karon te ni chuan kan del chiang deuh hei hi CFL te in pui chuan ia kan then om lok ani a ani hi CFL anu hi kanu ni ani a kanu pa le CFL anu hi una ani chu chutiang chu ne kan no pan lai poin than thu te min hrilin sawa ve na te min hruai na sa thei hle ni ti chuan he kan kota hian lan chian deuh na an kal phei deuanga chuan hei hi kong pui ani a he kong pui hi sam thang khua puzoram thangan sot kata heta sam thang khua kong pui lut lo tur BRTF lo rot kal tlang tur sam thang khua manga em wangin kho chunga tian min lak kwal phei saka veng top thleng ti sona vein bang kwala ti chuan helai hi chiang le zuala alan theinan CFL te in pui chuan ni ani la ti khat chu khala ti chuan kan la phei le deuanga video hi thui chuna boi thlak thina ti chuan hi kong pui kha ni a ti chuan tlai zong par hnai deuh kan lang tlai zong par la hmu lo tan hi tlai zong par ni a vul lai tak hle min alo pel deuh to ti chuan December thlai chuan tlai zong par hian sam thang khua hi chu vul khat chuk thina lung len thlak thin em ani chuan helai hian pangpar dawr te helai hian siama hei pangpar mawi tak tak ten phuna chuan mun sang atanga lak thei nei lo wangin ti hian kan han na kwal mai anga mun sang sanga tlai zong la hmu lo te nam takin ti chuan hei tuna pho khol zin ten tlai zong par hi mawi tin thla te anan la mek ani tiang khan ni wangin sam thang kho hi hei kan nau te hu te po an lo tu hle mai ale tiang hi kan din hmun ani a ti chuan he lai hian kong pui pakhat takal thla a hei hi veng kan veng kal thla na kong ani a tiang chuanin lai hei hi pangpar dawr ani a chuan hei hi khaw teu bazar an te kan no pan lai chuan khaw teu hian kan in bual na sa tri ne me matuna chuan hei bazar zawng an lo te chuan hei pangpar dawr te an lo siama kan chi sang sang an la hong meu lo dawr hi ti chuan hei helai hianin tlai zong bulah hian hei thla ten la nak naka khawl zin ten chuan tlai zong par khi chiang zawk le hnai zawk a hmuh theihnan tiang khianin in bulah puchal lian thang an a phuna par vul chuk mai ni
ti zong kha tuna tan chun tor ri mai ro se